Lalkimi chu khawmaw a lo la mu vum thu rem ni a? Ti lawng lawng ri ka hriat rualin na mang kheng hian ka room kawngkhar chu a rawn intheh hawng a, Lalnunthari zet zawng zing kar karah pawh thlipui a rawn keng lut hi ni ringawt alawm. I dam that hmel lel lawl hi maw? Khuma ka lo mu min hmuh rual chuan a ti a, ka bulah chuan a rawn inthawlh ve nghal zat bawk. Kar khat a liam leh tawh a, Abeda hnena train thu ka la dawng leh lo. Thudik zawn chhuah tumin ka bei a, a laka ka beiseina neih erawh a ni telin a tla hniam tulh tulh a ni. Thinrimna, lungngaihna, hlauhthawnna ten ka thinlung an inluh chhawk a. A changin ka lungngai a, ka hlauhthawn luat vanga zan mutthilh theih loh thak chang pawh ka nei bawk. Pawn lam chu sawi loh, inhnuai lam tak ngial pawh ka chhuk thla mang lo va, ka naupai lai vang chauhin a hmingin thil te chu ka ei ve tak meuh meuh a ni ber. Vawiin chu inentirna hmunah ka rawn kalpui ang che a rawn ti a, engtin nge lo hriat ni? I buai awm sia ka ti sep chu a teu leh hlar tawh. Harsatna i tawh te hian min hrilh ve thuai thin la, thian nih man awm lo em mai a ti hlar a. I buai ka hlauh vang a nia inthlahrung zet chuan ka ti nawn leh sep a, min vin tawh bik em lo ve. Buai lo ve tunlai chu khawmpui zo Christmas la a. Tunlai chu khawmpui zo Christmas a hla bawk si nen ṭhui tur ka ngah over lo a, bakah ka ṭhui reng peih bik lo. Khawl ka hmuh ten ka luak a chhuak hlui zel. Ka hne tawp kei zawnna ve hi maw a ti nang nang a, nakin lawkah chuan ṭhui tur a neih lo vangin a buai khu leh chuk tho vang. Rochanpuia chuan a rawn be leh tawh che em? a rawn ti chhuak leh. Ka lu ka lo thing mai ringawt. Hei tak te hi nia ka hnual leh zualna. Phone call tal pawha min rawn bawh zui lo te hian min ti hlauthawng zual a. Jenet nau pai chu a fa lo ni tak tak mai ang tih te chenin ka hlau hlur tawh. Min rawn biak beiseiin ka phone ka inchhawp ring a, a reh tlawk tlawk mai si. Ka thinrim a, nasa taka an khum a, vin ka chak a. Ka nun atanga kalbo tir tak tak turin ka phal leh chiah si lo. Ka rilru hi amah leh amah a insual buai ngar ngar thin khawp mai. Rawn be tawh hlek che suh se, a ni lo pawh i hmu zo dawn lutuk a tih te chuan ka ṭah a ti chhuak hlur a. Ka thinlungin a ni lo a thlang tawh dawn tlat si lo. Ka hmel dik lo deuh a hmuh rualin kan thusawi chu a thlak ta thuai a. Bawihpuia khan U Lawmi fa khu a nau chei tawp a, a len zawk vang mai khuan tiin a nui zui kar kar a. Ka sawi tawh em ka hre lo, Nunthari hian U Lawmi hi a tei thei vak lo. A chhan nia mah takin a sawi chu a nungchang a ei loh thu nia, a nihna takah erawh U Thanpuia a star lutuk vang zawk a ni. Kan tleirawl chhuah tir atangin U Thanpui hi a star ve ngar ngar tawh a, U Thanpuia hmuh chak vang a rawn len kawi la ngah. U Thanpuia lah hian a lo nau en hmak a, fiamthu thawh nan tak a lo hmang thin bawk nen. Nuni hian a bem zui ngam ta lo va, a huaisenna zawng zawng a sawmkhawm thu mah lah U Thanpuia'n bial nu nghet a nei tih a hre zawm leh nen a beidawng ve ta tawp a ni. U Lawmi hi a sual hran lo va, a pasal avain Nunthari hi chuan a ngei thei lo rih mai mai a ni. I rilru nawm loh hlau viau mai la, nang lo zawh ngam ka nei bawk si lo va, sum chu in chhuah tawh em? a rawn ti chhuak leh phawng a. Kha maw, a rilru awm ang a sawi chhuah loh hi chuan a thaw te cham dawn lek lek zelin a nia ka hriat ni. U Sawma'n rem a la ti lo va, ka pahruaia te lam lahin sum chhuah rih lo turin min rawn ngen ve lawm lawm sia, tha deuh chuan thil nihna chu ka sawi ve mai bawk. Bawihpui khuan a pa lam a lam ve em? a tih chuan ka bu ngho a. A ninawm hnem pa fa bawk a, la naupang viau mah se a pa chu zawng ve ruai thin alawm. Kan chhuk tuk phei kha chuan ka bulah a awm duh miah lo va, room ah kan nufain kan tawm ni leng tawp. Durtlang lamah khan phone en kan khap hneh viau a, tunah chuan khap thei ni tawh lo. A tlei nan tiin ka phone ah nursery rhymes ka entir tawp tawh a, a tleipui viau mai. Rei ngel kan tih tih dun hnuah inentir tur chuan ka insiam ve ta nge nge a, pawn lama chhuah chu a hreh tak teh hian ka hreh, mahse chhuah ngei ngei a ngai bawk si. Nau ka pai kher bawk nen ka taksa chak lo va, keimah chauh ni la chuan ka thil tawnin a zir bawk nen na chhawkna eiin ka tuar thei mai ang a, ka nau pai ngaihtuah tel a ngai tawh tlat atin ni. Inhnuaiah chuan kan inzui thla pawh a, pawn lama chhuah chu ka la hreh tak meuh tho. In lama ka haw leh thu hretu an la awm mang lo va, an hriat hunah phei chuan pawn chhuah a hrehawm leh zual ngawtin ka ring. Inentirna hmun kan thlen chuan mi panga lai an lo awm tawh a, a doctor ber a la rawn thleng lo va, kan rei ve deuh mai thei a ni. Lalmate, mipa dang i hmu zo lutuk ang ka tih kha ka fiamthu miah lo va nia aw. Inentir tur thutna kan thut ve reng lai chuan Nuntharin a rawn ti leh phawng a, ka nui mai. Nui ringawt suh, ngaihtuah la, aw buatsaih te ang pawh hi, tiin min kheuh zui zeuh zeuh a, aw buatsaih a ber kher. Khatin min melh va vak suh. U Buatsaih a hmanni lawkah ka dawrah lo kal a, i hming pawh sawi chhuak zeuh alawm. Kimtei hi chu la nula se chuan a ka chhuah lovang mawle a tih che kha. Sum lamah lah Rochantiain a la lut hnem a, amah lah Pathian ṭih mi leh mi fel lutuk a la ni zui. Bawihpuia leh i naupai lai pawh a hmangaih tel vek thei ang cheu. Naupan lai aṭanga kan enkawl te hi chu hmangaih an awl hrim hrim a ti zui luam a. Chutiang lam chu sawi lo teh ang ka lo ti hap ringawt, min ti hah zual ngawih ngawih. Doctor a lo thlen chuan beisei aiin dam lo a en chak a, ka hun a thleng thuai. Test neuh neuh nei ngei avangin inhnuai lep lamah min chhuk tir leh nghal a. Nghah tlawk tlawk chu nin awm em avai Nunthari chuan min hawhsan mai tur Nunthari chu min hawhsan mai tur ten ka ti ta tawp a, min hnial nasa leh ngang ngang viau mai. MC lama thil ei a rawt ta zawk a, peih lo viau mai la ka hnial ngam ngang lo. Kan thil eina tur hmun kan panna lamah U Buatsaia ber kher chu kan la tawk zui. Nuntharin U Buatsaia min sawi dan kha sawi ta lo se chuan ka hmu hreh kherin ka ring lo, tunah chuan ka hmu hreh zo vek tawh. Nangni teh hlawl cheu chu nui sangin a lo ti a, hmeichhe tam tak dream boy ang kha ni ngei ang. Ka tan erawh Obeda tluktu chu an awm miah lo thung. Zonunthari chuan eng a hria ni maw? Hei a nulat leh kan lawm a nih hi a lo ti kher a, zawhna mit bengin U Buatsaia chuan min melh ta run. Tak tak a, inentir result nghah pahin hei kan inhnawh puar lawk dawn, Nunthari bawk chuan a tih zawm leh. U Buatsaia mitmeng zawhna lang chu a reh phah dawh der lo thung. Ka bazar lawk e ka ti a, kei pawh inhnawh puar ka lo tum lai tak a nia, ei ho lo lawng u, ka treat dawn cheu nia, a ti zui ta hluai a. Eng ka hria ni maw, U Buatsaia min melh dan chuan ka ngaih a ti tha tlat pek tawh lo. Nunthari vang vek, ka u ang tak takin asin ka lo en thin ni. Ka thiannu sawi dan hi nih chuan ka hneih tha tawh kher lo vang. Ka thil chah chu ka ei tawh mang chuang lo, u Buatsaih sawi tawh angin ka neihna vel man chu pe vek a, lo hnial ve mai la a sawt lo viau. In la rei dawn em, motor in ken loh chuan ka thlah haw thei cheu a nia. Nunthari tawng ve hmain ka lo hnial thuai. Kalkawi duhna kan nei a, min lo hawsan zawk mai rawh, ka ti thuai, min hnial ta bik em lo. Clinic a kan let leh lamah erawh Nunthari chu a inthiam Nunthari chu inthiam lo deuh nge ni, a ngawi reng a, a thaw leh hak thin. A rilru hah ve changa awm dan a nia, ka hrechiang ve thawkhat tawh viau. Ka tihpalh aw, i down lutuk tih ziawm nan U Buatsaih lam kha ka sawipui mai mai che nih kha. Clinic a kan let leh rual chuan a ti a, a lo inthiam lo hle nih tak dawn hi a, ka van khawngaih leh zawk e. A ho lutuk ka thinrim hleinem ka tih chuan a pangai ve leh thei ta chauh. Kan nghahna hmuna kan chhuak chho erawh tum loh deuhin ka ding chawt. Kan hma thu te nen kan mit a intawng nghal chiah bawk. Obeda leh Jeneti chu inhnaih chet hian an lo thu dun a. Ka thin rawn phu dawt dawtin ka awmah hian eng emaw hian min hnawh ta tlat bawk. Ka mualpho hlau nge ni Nunthari chuan min kaisawn thuai a, Obeda chuan min en zui reng tih ka hre thei. Ka ṭah chhuak a, ka ngaih em em leh a kiang awm ka lo thlak hlelh reuh ṭhin ngawih ngawih kha ka hmu ve ta cheng a. Chem hriam taka vih sawk ang maiin ka na leh si. Tunah chuan beiseina chhe te ka la nei a. A hma ka chuan beiseina chhe te ka la nei a, Obeda rinduhna nen ni ka vui liam ve thin kha ania. Tuna erawh ka beiseina zawng zawng te kha an bo zo ta vek maiin ka hria. An thutna lam chu ka hawi lo thei lo va, inhnaih lutuka an thu te, Janet-in a ta emaw tih tur khawpa a be siam siam reng te chuan ka thawk an ti rangin ka ṭah an ti chhuak nghal ngawih ngawih a ni ber. Nunthari chuan min hnem ve mawlh mawlh a, nuih luih ngial ka tum te chuan ka thei der tawh lo. Receptionist in ka hming a rawn lam a, doctor room a ka lut tur te chu ka muang chang ngang mai. Ka chhuak phei a, Obeda te zawn ka thlen phei chuan ka khur te tih tawh, ka tha zui thut a, ka tlu thelh nghe nghe. Bawi, ti thawm dawt ri ka hriat rualin ka in la hrang nghal thuai a, hriatthiam har fe hian min lo melh ngawih ngawih. Ka tha, ka tha ti nawk nawkin ka test result chu ka ban sawk sawk a. Thaw halhin ka lut chu doctor chuan min lo en duh khawp a, ka that leh that loh min zawt nghal thuai bawk. Doctor room ka chhuahsan chuan Obeda te hmuh kan luin nun thar i ka hui a, hmanhmawh zetin ka chhuak nghal hlawk hlawk. Taxi a kan chuan luh chuan ka thaw chhuak nghal ham ham. Jenny-te nau pai kha a fa nih loh thu rawn sawi hun ka nghah mek lai a, ka hmu dun kher chuan min vilh ngut ngut a, ka na tih bak sawi tur pawh ka hre lo. Tinge kha hmunah khan a rawn hruai? A fa nih loh chuan tinge buaipui tlat ang ni? Tihian kan tawp hlen tak tak mai dawn tihna em ni? Ka rilruah zawhna chhan sen lo va rawn lut a, Obeda hi midang ta ni turin ka phal lo, ka phal lo takzet. Tinge insawifiah tuma min rawn um zui loh? Doctor hnena ka kal min hmuh te khan min rawn ngaihven ve eih lo tihna nge ni zawk? Min lo hmangaih ve tak tak lo zawk tihna em ni? Chutiang pawh chu lo ni se, tinge Bawihpuia tal hi a rawn ngaihven zawm loh le? In kan thlen chuan Bawihpuia'n min lo ban nghal chuk chuk a, ka nun a hrai puar zawh chiah thu lo sawi bawk nen ka in ei puar tawh thu sawiin room lamah ka chhohpui nghal daih a. Ka nu pawhin min hnial lovin ka intur nakin deuha a rawn dah chhoh tur thu rawn sawi ve mai bawk. Bawihpuia chu ka en leh thin a, a pa in heti tak maia kan nufa min ngaihsak zawm lo tih hi a hrethiam ve der si lo va, ka lei nat lutuk chu ka ṭah a chhuak leh ringawt tawh. Ka chhel a, ka mittui a tlak khat thin tehlul nen Obeda vang hian ka ṭap ngun ta malh malh khawp mai. Ani lah chu amah vanga mittui ka sen mek laiin Jenny-ti buaipuiin a lo la buai viau a ni awm si a. Buaipuia chu a khalh tur khumah chhawp sak hluaiin a bulah ka thu thla ve a, ka chhawn chhaih peih rih meuh lo. Obeda call dawnin beisei zet hian ka phone chu ka melh ka melh leh thin a, mahse reh hian a reh tlawk tlawk mai. Buaipui, papa tel lo hian kan nung thei ang tiraw? Eng thu nge maw ka fapa bulah chuan ka sawi tak le? Ani lah chuan ka thusawi hrethiam ve ni awm takin min melh kar a. Kha, a muhil leh der tawh lo, bawng hnute rawn chawi lutin ka nu chuan a ti a. A tal chau ve niang, ka tih chuan ka nu pawh chu a lo bu ve nghat nghat. Mate, sawi chhuak lo mah la, i nat zia hmu lo kan ni miah lo a ni aw. Tunah rih chuan hnem dan che kan hre rih thlawt lo mai chauh a ni. Kan hnem nasat poh che leh i zo ting ang a, i tan bung thar kai a harsa tulh tulh dawn a. I pa nen pawh ngaihtuah viau che mai la, nangmah i pal tlang theih kan ring tlat a ni, ka nu chuan a ti luam a. Min ngaihtuah lo nia ka ngaih a hlau ni berin ka hria. Ni a liam a, kar a vei a, Obeda chanchin hriat tur awm lo ta bawk nen, ka pa te chuan sum chhuah an sawi lang chho leh ta a, U Sawma pawhin a hnial hlei thei tawh meuh lo. Mate, i ngaihdan te pawh sawi ve la. Ka pan a han tih chuan ngaihdan ka neih loh thuin ka chhang mai a. A ni telin ka tla hniam a. Ka pawn lam lan dan tak ngial pawh ka thup zo tawh lo. Ka chau a. Ka pasalin min phatsan tih pawm harsa ti zetin ka pawm a ngai a. Ka nun ram leh chhungril thleng hian a chau ngawih ngawih a ni ber tawh. Ka inentir ni bak kha pawn ka chhuak leh ta miah lo va, kan thenawm khawveng te chuan zep reng thei ni lovin kan in lama ka awm chu an hre darh tan nual tawh hlawm a, in lama min rawn kal chilh tawk lah bo lo. Ka nuin Bawihpuia paw chhuak chen kha an lo hmu ve reng mai si a, U Thanpuia sawn emaw ti tawk an lo awm bawk nen inthup sen a ni tawh tlat lo va tin ni. Ka chungchang pawh sawi tun tam ang, thu dik zik tluak hre lo va, kan tawn loh thleng thleng a lo phuah belh tawk lah an awm tho vang. Mahse Obeda hian min sawp chauh hneh em avangin mite sawi sep nih chu ka hlau tawh lo va, tunah rih chuan engkim a bul atanga tan that a, ka nun atanga Obeda peih chhuah chu ka duh ber rih a ni. Ka room tukverh a ka dak ka rilru ka lo kawm melh melh laiin ka fapa tap rawng rawng thawm chu ka hre ta mai a, inhnuai lamah ka tlan thla nghal thuai. Choka luh kha ka nu chuan Bawihpui a tap ri rawng rawng chu a lo pawm bet a, Bawihpui tiin ka pan nghal vat a, tap ngai lo va ni bik lo, mahse tiang em em hian a tap nasa ngai hauh lo thung. Tilai chair atang hian a tla a, ka nun a lo ti nghal thuai a. Hliam a neih leh neih loh en ka tum chuan a tap uar sauh nen dik lo awm tih ka hrethiam nghal mai bawk. Bawihpui khawi lai nge na? ti mai la a sawi thiam ve tlat lo. Mate a kut hi a vung deuh lo maw le? a ti a. Ka enchian nak chuan a lo vung deuh tak tak. Nu, damdawiin ah hruai mai ang, ka mang ang chuan ka ti ta tawp a. A la tap nasa si a, a sawhna deuh a ni ngei ang. Damdawiin kan thlen chuan nurse hovin min lo buaipui zung zung a, ka lak atanga lak hran an tum te chuan a kutna lo lamin min kuah bet trawk trawk a, ka lei nat lutuk chu ka hnuk a ulh dawn hial mai. Doctor rawn kal thuaiin ka fapa chu a han en a, Chutia en mek lai chuan a rawn tap hnang titih ta mai, ka mang ang tawh lutuk. Doctor chuan pawm hrangin a hnungah chuan a beng dawt dawt a, mittui tling pamin ka lo en tawp. Hnute ka barh lah khan a tlei phah tawh bawk si lo va, a ban chu a lo na viau a ni ngei ang. Vanneih thlak takin a ban ruh chu a lo pelh hlauh zawk a, zei em chu ngai dawn lo ve. Doctor chuan tik lohna dang a neih palh hlauvin min admit ta tho va. Ka pa ten admit kan ngai tin hriat rualin cabin lam an hauh nghal chuk chuk bawk. Bawipuia chu a chau ve ngang ni tur a ni, a muhil nghal bawrh bawrh a. Ka lei nat lutuk chu ka pa chuan min hnem ve mawlh mawlh bawk. Bawipuia duattu ngang khan ni ve bawk a, ka nu te chu a hau leh ang thul a. Rochana kan hrilh ve nge a tih erawh chuan ka lo hrih a tih erawh chuan ka lo hnial rang ngang thung. Mate, a pa nia hriat ve phu lawm a tih pawh chuan hrilh lo zawk turin ka la ti fan. Kha leh chen min ngaihsak loh chu sawi loh, Bawihpuia tak ngial pawh rawn ngaihven lo va, kei chuan kan lakah a kut ta silah ka ngai hmiah tawh. Hetiang tur a ni ngai lo, eng ang pawhin tum mah la, pa nihna bo thei chuang hleinem. Hruai tal pawh chu kan hrilh ange. A tih tak tlatah chuan ka hnial tawh bik lem lo. Keimah ka awmpui theih thu ka sawi na a, ka nu chuan min awmpui a tum ve tlat a, ka hnial lui thei ta hram. Thim dawn an haw ta chauh a, an haw hmain zanriah tur hotel ami an la nghal thlap bawk, chu erawh ka la khawih lo thung. Ka fapa natna kuma mut mek laiin engtin nge thil ka lo ei theih bik ang ni? Bawihpuia kut teh reuh te chu khalh neuh neuhin tunlai tla ve deuhin ka hre hnuhnawh a, mahni inthiam lohna bawkin min rawn chenchilh leh tawh. Kawngkhar a inhawn dawt chuan nurse a nih ringin ka ngaihsak lem lo. Bawihi, ti dut thawm ka hre chiah erawh ka hawi rang ngei mai. Enge rawn tih tum? ka ti nghal hrak. Bawihpuia, Aih, ka lo pawt chat hmak. I rawn ngaihven ve ngai hauh lo, kan tha let leh tawh rawh, ka ti chang leh fak a, tuna taka rawn ngaihven tir vel kha ngai hauh lo. I pik hmel zeta thaw chhuak hluaiin ka lam chu rawn pan hnai a, Ding rawh, ka lo ti chhuak that chu rilru nat hmel fe hian min melh ngawih ngawih. Kei zawk hi lawm rilru na chu, ka mamawh lai berin a ngaihsakna ka dawng lo a ni lawm ni? Vawiin ka mang an lutuk lai te khan ka zawng ru ruai a nih kha. Khatiang khan ka awm leh duh tawh lo, ka lakah a beiseina tuh leh turin ka duh tawh lo. Bawihi, min ngaithla la, a la ti fan, zak lo hi ka va han ti tak. Chhuak rawh, i ngaihsakna kan mamawh lo, tihian kan tlei ve thei lutuk, ka tih chuan min melh tlawk tlawk ringawt. Ka nghak che a, ka nghak reng che, i reh hmak a. Tunah chuan i lakah a beiseina ka nei ngam tawh lo, tihian kan inkar chu tawp tawh zawk rawh se. I duhna lamah kal la, chutiang bawkin kei pawh, Jeneti leh infa lo piang tur te nen chuan hlim takin awm rawh u. Bawihpuia pawh hi amah hmangaih a ngaihsaktu pathar ka pe thei em em ang. Lalruatkim a rawn ti chhuak hrawk a. Chhuak rawh, ka tih hrawk lai chuan Bawihpuia thawm ka hria a, ka hnaih nghal rawk rawk. Bawihpui i tha tiraw nai nei em? Min la chhang thei dawn lo mahse ka ngaihtuah lutuk chuan ka zawt nghal mawlh mawlh tho. Chutah a rawn nuih tak se ah chuan ka hnung lam ka hawi a, Obeda ka hnungah lo ding reng. Chhuak turin ka ti che, ka tih laiin Bawihpuia zawk chuan tum dang aia fiah hian pa a rawn ti chhuak nulh a, ka dang thei ta lo, Bawihpuia chu a hnaih nghal ve ruak bawk. Bawihpui chuan a lo ngai ve tawh hle ni tur a ni, a banna lo lam thlengin a banna lam thleng chuan a lo ban trawk trawk a, Obeda chuan a pawm nghal thuai bawk. Awi hlu hluin, Bawihpui i lo che sual a ni maw, a na em? a ti hluau hluau a, Bawihpui lah in la no zetin a nghawngah chuan a hmai lo phum ve nghal hmak a. A muthilh veleh i haw dawn nia, tlawm duh loh zet chuan ka ti leh sep a, min melh run run mahse ka ngai pawimawh tawh bik der lo. Kha chen min ngai pawimawh bik hleinem, Bawihpuia vang chauha tuar hram hram ka ni. Khumah chuan an pa fain an inchhaih nui leh ar ar thin a, ka fapa hetianga nui ri ka hriat lohna a rei tawh zia ka ngaihtuah chhuak chu duh lo zetin ka lu ka thing nawk. Darkua pawh Bawihpuia a la muhil duh tlat lo va, gate an lo khar hman ang tih chu ka hlau tawh tak zet. Bawihpui, papa kha haw hun tawh a, ka tih chu Bawihi pakhat chuan a lo ti nghut. Kan thusawi hrethiam ve lo tih hriat takin Obeda vin hluk chuan Bawihi chu a ti hlau va, a kuah bet nghal chung chung mai. Khawngaihin zanin chauh chu min lo hnar lo teh, dam zawk hian a ti leh ta thlawt. Ka chhang lo va, hnial thei ka nih loh zia ka hria. A hmel ka hmuh hian ka na zual a, keimah chauh inngaihtuah thei ka nih rih lohna lai tak chuan min ti hah a. Bawihpui avanga ka tawrh hram hram a tul a ni. Ka muhil dawn siar siar tihah Bawihpuia tap ri ka hria, ka tho rang ngei mai. A zawng che a, Obeda chuan a lo ti sup. A banna lo lamin a pa lo kuah bet trai bawk. Civil Hospital khumain kan mutna khum a lian zawk a, mahse puitling pahnih leh naupang han mut nan chuan a te mah mah. Kan leng thlawt lo a ni. Bawihpuia lah in pakhat zawk zawk kan thaw phal lo chu ni ber mai si a. Obeda chu tho hluai. Enge tih leh dawn tia ka lo ngaihchan reng lai chuan khum chu bang a nawr si dawt a, chu veleh amah chu rawn lawn ve leh ta nghal, a zia ta viau mai. Ti hi chuan ka tan pawh tlak hlau reng reng a mut a ngai tawh lo deuh ang. Bawihpui chu nghet zet hian a muhil zui leh nghal a, ka mu tha lo ka chau tawngkhawng ve tawh bawk nen ka chhing zui ve leh ta mai bawk. Thin phu dawt dawt in ka harh chhuak a, ka thin zawn ka dawm rual chuan pangti lum huam huam in min rawn ur tih leh ka kawngah min kuah tih ka hriat zawm nghal zat bawk. Ka ming chiah chu Bawihpuia laia mu kha a kilah lo mu der tawh. Kei chu laiah muin Obeda chuan min lo kuah chial bawk. Ka tal nghal phat a. I muhil miah lo tiraw? Ka ti zawi sep. Tho rawh, ka tih chu min kuah nghet zual sauh va, ka ngai cheu, a rawn ti lum ham ham. Vei kian pawp mai ka duh, min tihnat anga tihnat ve chakna in ka khat a, ka tawrh ang chiah kha tuar ve se ka duh ngawih ngawih bawk. Chuti khawpa haw si chuan a mi tawhna te chuan min chhawk zangkai tlat lawi si. Tho rawh, ka ti zui leh khawl a. Bawihpui i ti harh ange, a rawn ti zawi sup, ka van ngei tak. Tho ve mai la, sofa sawn va mu rawh, a nih loh pawhin keimah ka mu ang, ka ti a. Bawihi, inbiak kan ngai ti lo em ni? A ti ta daih, ka nui hak. Ka ti thin, ka ti tawh lo, ka ti fiah kal a. Janet-in ka fa pai lo, a rawn ti a, ka nui hak. Ka ring tawh chuang lo che, ka lo ti ve thung. Duati, thu dik a nih chu ka sawi, ka ui reh san lo che. Janet-i dawt pawh chawp mai a ni, a tih leh pawh chuan ka hel lak loh tawh, ka la awi chuang lo. Obeda POV, Min rin loh hmel lutukin min en, thu dik nge ka sawi tih hi engtin nge ka sawi fiah tak ang? Janet-i khan ka fa pai aw kawng lo va, kha zan khan min lo hrai rui ngei bawk. A thangkamah ka aw nan a ti mai chauh a ni. Kar hmasa kar tluan khan Delhi ah ka zin a, Jenny-te ngaihzawng hlui hnam dang ni bawk ka zawn vang a ni. Kha zan ka ruih zan khan ka thawhpui dang ten thlan lo la nual a, Jenny-te chungchang chhui ta chuan ka en peih ngai loh group ah post ho te chu ka en leh a. Thlalak zinga pakhatah chuan Ricky thlalak ka hmu ta hlawl mai. Jenny-te bial pahlui a ni a, MC-a dawrah khan buaina a rawn siam tawh nghe nghe. Chuta tanga hre chho ta chauh chu ka ni bawk. Tun hmain hnam dang ngaihzawng a nei tih ka hre ngai hauh lo va. Khami ni khan a ngaihzawng a nih thu aupui nasat tak kha maw? Khatih lai khan Janet-in a phan nasa viau va. Mahni lawka inentir tura ka hruai tum khan doctor room-a a ruh hlanin a phone ka check a. A lawk tlat avain ka beidawng hman tep a, call a rawn lut hlauh. Ricky-a ti ni a, Vairama thianah ngaiin ka chhang ve mai bawk. Chutia mipain ka lo chhang chu a rawn thinrim nghal ringawt a, thil dik lo awm tih ka hrethiam nghal thuai bawk. Rei erawh min be lo, Delhi a awm thu erawh ka zawt chhuak thei ta hram a. Jenny hnenah erawh a thian pakhatin a rawn call thu ka hrilh mai a, a thian ka tih vang chuan ngaihṭha takin a awm zui ve mai bawk. Tichuan Delhi ah thlawk thla nghalin ka zuk zawng chhuak a, Janet nen an chanchin mai ni lo, tunah a fa pai mek thu thlengin min hrilh ta vek. Ka ten a, ka hnampui ni lo mahsela, chu pa chu ka lei nat tel viau bawk. Janet chu ka zahpui chauh a ni lo, ka hnampui ang zawng pawhin hnam ti mualpho tu ni ka ti lo thei lo. Min ngaithla duh lo mahse ka bawh bet tlat bawk nen ka thusawi ang ang chu a ngaihthlak a tul a, a la tal nawk nawk reng tho. Bawihi, ka thusawi hi ring hram teh, a ngen hian ka ngen ngawih ngawih tawh. A che lai tawp chawt a, a rawn tap khur ngawt ngawt. Duati, tiin ka man behna ka thlah thawl a, a hmai hupin a tap khur ngar ngar. Ka hua che, hmai la hup reng chung chuan a rawn ti tham ṭiak a. Tinge, mang ang thei tawpa min siam? Tinge i laka ka beiseina neih chhun te i lak bo? Nangmah hi lawm ring thei lo tur che min siamtu zawk chu. A aw ah chuan a na hle tih hriat theih. I lak atanga thudawn ka beisei ni tin thin, mahse ka dawng ngai lo. Vawi khat pawh min rawn piah ni la, heti em em hian i lakah ka beidawng lo tur, a tih leh lek mahni inhuatna in ka khat tawh. Ka thudik hriat duh luat a. Ka kawng thlan chu a dik lo hle tih ka hre nghal bawk. A laka ka inthiam lohna nasat em avaina tirah khan ka be lawk ngam lo va, thudik ka hriat hnu chauha biak leh kha tum ber ka ni. Zan engzat nge an in kawtah ka din tleivar thin ka hre lo. Ral khat atanga hmel tal hmuh in beiseiin nileng zan kawin an in bulah ka tap chawt a, mahse pawn lamah a rawn chhuak ngai hauh si lo. Lalruatkimi POV. Ka hmai hupna kut chu a kut lehlamin min lak kian sak a, ka mittui avanga ka biang lo hu hmuh rual chuan inthiam loh hmel lutuk hian min en ngawih ngawih. I mittui ti tlatu bawk ka ni leh ta a, a ti chhuak sup a. A aw ah chuan hrehawm a tihzia lang chiang ngang bawk. Bawihi, ka thusawi te kha i ring zo tawh thlawt lo vem ni? A ngen ngawl viau tawh, ka ring lo a ni lo. Jenet mizia ka hria a, Obeda sawi ang khan a nih ngei ka ring bawk. Keimah hian hlauhna a awm tlat tawh a, rilru mang ang thla bara awm nawn leh kha ka zuam tawh lo a ni ber. Min hre chiang chuan ka inrin tawkna ka hlauh nasat zian hre ve ngei ang. Tun hma Lalruatkimi kha ka ni tawh tlat lo, mi dawi zep ber ang mai ka ni tawh. Obeda hian hmangaihna min hriat feh tir rualin mi chak lo ber, na awlsam lutukah min chhuah ka ti lo thei lo. Bawihi a rawn ti leh sup a, ka hmai zartu ka sam chu a rawn hui kiang a. Tun chauh hi min ring leh thei mai lo vem ni? Ka natna pek che ai tam khan ka thawi dam leng che, a ti a. Ka ring lo che ni lo, ti sapin a awmah chuan ka nam a, awmsawn a tum chuang lo. Nat nawn leh ka hlau tawh em a ni, Obed. Nat nawn ka duh tawh lo, risk ka la ngam tawh rih ngang lo, ka tih chuan a mitmeng a hnual nghal rawih rawih a. Ka tihpalh ka ti tham chhel bawk. Bawihbuia'n harsatna em em a nei lo bawk nen in lamah kan haw ve tawh a, damdawiinah zan khat chauh kan riak chungin kan seng so tam hman viau mai. Kan inthleng min thlah a, inchhungah a rawn lut ve bawk. U Thanpuia chuan biak pawh be lovin room lamah a chhohsan nghal daih. Bawihpui che chual chungchang ka pan a hrilh pawh khan ka pa lakah a lungawi lo viau a nih kha maw. Min thinrimpui ve em a, thudik a la hre ve bawk si lo nen a awm lo hran lo ve. Rochan, i pa khan a zin haw in pawh a rawn a zin haw in pawh tlawh lovin a rawn tlang nghal a ti che a, a zia lo hle mai. I buai leh buai loh pawh kan lo ngaihtuah lo va, ka pa chuan a ti a. Obeda chu ka en zeuh, Delhi tang chuan a rawn let chauh tak tak ni ngei tur a ni. Ka fapa tan chuan buaina tur awm hleinem, ka pu biak che ka duh viau na a, zan lamah ka rawn leng thla leh zawk dawn nia, tiin Bawihpuia chu dim te hian min hlan a. Ka kal phawt ange a ti chiah erawh keimah hian hriatthiam chiah si lovin thil na veng veng a awm tlat. A chhuah fel thleng chuan a kalna lam chu ka thlir reng a, ka zep lo ka ngai a ni. A mi duatna te, a mi uapna te kha ka ngai ngawih ngawih. Zanah chuan Obeda chu a rawn lang ngei a, ka room chhuahsan ka tum lo hrim hrim, ka nun min rawn koh chuan ka la tawm lui tlat a, Bawihpuia tlei vak lo bawk nen ka fapa chu chhuan lamah ka hmang tawp. Darkar dawn a lem hnuah ka room kawngkhar chu a rawn inhawng a, Bawihpuia awi hluh hluh pah hian, A haw ta em ni? Ka nu nih ringin ka lo ti nghal thuai. Haw turin min duh em ni? Kawngkhar lam ka hawi phawk hra a, room a lo luh chhoh ka ring miah lo. Bawihpuia lah a pa aw hria in a bei hle hle lai kha a rawn tho nghal tharh bawk. Enge rawn ti tum? Ka thuthlukna ka hrilh tawh che kha, ka aw chu ka vin hran lo, mahse fih e. Ka lo pawm ang chu, ti supin ka thusawi ngai pawimawh lo zetin min rawn pan hnai a, Bawihpuia lah chuan a lo ban vei ṭawk ṭawk bawk nen ka hnial leh thei ta lo. Ka fapa, ti supin a fawp tawk a, ka duatpuia hi a lo fel em vawiinah, tiin an inchhaih leh nghal der tawh. Ka kawng an a chhum tawh bawk nen Bawihpuia ber a la ta bawk a, thutthlengah chuan ka thu thla hnawk a. A rit tawh bawk nen kei kawng tha lo ka nei nge ni, han awih rei deuh hi chuan ka kawng lam hi lo na ve hman ziah bawk. Bawihi, kawmah ti mut tum zawk rawh, i hah mai mai. Min en lo mahse ka melh rum khawp. An pa vain chheih chu ka en mawl tawp a, an bula tel ve tumna pawh ka nei chuang lo. Ka pa te hnenah kan inthen tur thui sawi em? Ka tih chuan ka lam a lo hawi nghal thuai a. Ka tana fair loh zui hri em? Nui sakin a ti ril ruih. Duati, a tuartu ve tho ka ni tih min hmuhsak ve lo vem ni? Ka hmangaih te hlatah ka awm a ngai a, nau anga ka en thinin min bum bawk a. A fair lo tak zet. I pik hmel zet hian a thaw chhuak hawk. Then tumna che ka nei lo, hun thawl ka pe rih mai chauh che ni. Rawn lam tur cheu hian ka rawn che chhuak har lo vang, tum ruh hmel tak hian a ti nghet churh mai. Kan sawi tawh, ka tih laiin a lu lo thing nghut a, Aih, i duh dan i sawi a, ka pawmpui che tihna a ni lo. Ka nupui leh ka fa lo piang tur thlengin inhlata awm tumna ka nei lo. Ka fate hian pa tel lova thanlen, ka fate hi pa tel lova thanlen tir ka rem ti hauh lo bawk. Beidawng zet chuan ka melh ta ngawih ngawih. Bawihpuia mut hnuah a haw ve ta chauh a, a pa kiangah chuan awlsam zetin a mu leh mai si a, pa fa hi chu an va han ni ve chiang tak. Ka pa chuan tuk khat chu room ah min ko lut a, ka beisei loh lutukin min zil ta mawlh mawlh. Mate, ka fanui nihna angin i lam tang mai la, Rochana dinhmun tur hi dawn ve la ka duh. A hma ka chuan ka thinrim viau a, Sum chhuah kha ka tum nghal chuk chuk bawk. Tunah erawh Rochana ka khawngaih ta hle mai. Bumin a lo awm a, in nupa inkar a khik phah bawk. A tuartu hi nangmah mai ni lo, i pasal pawh a ni tih hre ve la, in ngaidam tawn teh u. Pa, ka lo ti zawi sep ringawt. Lo ngaithla phawt teh. I pasal nen hian inthen turin kan duh hauh lo cheu a nia. Naupang tih fahrah ngawt tur a ni lo. I tan zawk pawh a ni. Nuthlawi dinhmun tha tawh viau a kan ngaih lai hian ram changkang te kan lang tak tak thei lo va. Hmu hniamtu, hmu tleutu hian bang dawn lo. Ni zawmna tla hniam anga keinin kan bula awm turin kan duh loh lam che ni lovin nakin zelah i hmakhua ka thlir vang zawk a ni. Hnialna tur ka hre lo va, ka pa thusawi kha dik lo miah lo. Obeda pawh tuartu ve tho a ni. Keimah ber hi ni ka buaina chu, ka hlauthawng. Ni e, ka hlauthawng tawh tlat a ni. Zanah chuan Obeda te chhung an rawn chhuk a, kei pawhin Obeda tih loh chu ka be che hran lo. Obeda pawh ka be che chuang lo va, mahse ka be tam lo bik chauh a ni. Bawihpuia chuan lo ngai viau tawh tak tak a, Judy phei chuan a ei theih tur zawng A rawn ken sak teuh mai. An zingah ka lo ngawi ve kar a, Pahruai chuan a aw rawn thian kar a. Mate, min rawn zui haw duh tawh mai lo vem ni? Kan ngai tawh cheu e mai. A rawn ti a, an mit chu ka chungah a fut ta thup. Ka chhang thei lo, ka pa chu a rawn tawng chhuak ah tangin kan fanu hi nawr luih tumna kan nei lo va, chutih rualin Rochana nen pawh a falin han inbe ve re re sela, an insawi fel theih ngei beisei bawk ila. An thei lo va nih pawhin thuthlukna siam rual an ni tawh a, kan zahsak tlang a niang chu, a lo ti hlauh va, Obeda chuan min en chik ngang mai. Kan chungchang sawi fel turin inchung lamah chuan kan chho ta pawh va, kan insawi fel thei engemaw chu. Sawi hmasa la, ka ti sep a, a ṭhingṭhi thla nghal ruai ruai. Enge ti tum Obeda, i a em ni? ka ti nghal chuk chuk. Ka hmaah chuan a rawn ṭhingṭhi a, Tho thuai teh, a tho duh tlat lo. Tho la aw, ṭha deuhin kan inbe dawn nia, ka tih pawh chuan a nui mai a, lu thingin. I lo let leh thei mai lo vem ni? I mittui ti tlatu ni lovin a hruhultuah ka ṭang tawh ang tih ka tiam a che. Thinrimin ka siam lo vang che tih ka intiam theih lo. Mi famkim ka ni lo. Mahse ka tum ang, hlim taka siam che ka tum em em ang. Tho phawt teh, heti em em a mipa inphah hniam hi hmuh a nuam ka ti lo. Bawihi, vawi khat chiah chu min ringin min pawm leh mai thei lo em ni? Angin hian min ngen ngawih ngawih tawh. Aw a bet, ka ti sep a, ka kut a vawnna khur dar dar ka hriat chuan ka mittui a rawn tling pam a, ka mipa hmangaih hian min chahna hloh luat ah a taksa te a khur hial nia, ka lu ka bu ta nghauh, ka zui haw ang che, khawngaihin tho tawh rawh, ka ti lawi rat a, hetiang taka inphah hniam hmel hi ka hmu thei tawh thlawt lo, risk ka la ngam tur a nia lawm, ka mipa hmangaih leh min hmangaihtu kiangah lawm ka awm dawn, min ti na nih pawhin amah vekin min thawi dam leh em em ang. Ka lawm e. Ti supin min kuah bet nghal thlawp a, ka bekah a fawp tawk. Ka hmangaih che, a ti nghal mawlh mawlh. A tawp ta e. Story kan chhiar chhung zawnga min lo ngaihthlak sak a, like leh comment min pe tu zawng zawngin hnenah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a. A next ah hian We Belong Together tih Becca Ellen zet ziah ka rawn chhiar dawn a. La subscribe lo in awm anih chuan min lo subscribe sak viau la, story thar kan dah hunah noti in lo dung ve zung zung thin dawn nia, kan inhmuh leh hma zawng mangtha muttui phawt ule.